Ka channel min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak thin tu te inchungah lawmthu kan rawn sawi a. Hei tunlai hi fakna a tam em em mai a, a fakna hi keimahni dah ni loin YouTube lam rawn dah vek a ni a, keimahni hian kan dah chhunzawm tawh ngai lo va, heti chung pawh hian a tam em em mai a, aa hrethiam lo tam tak te pawn awm thin a, min lo hriatthiam hram hram kha kan han beisei a, kan han ngen a, keimahni dah ni loin YouTube lam rawn dah vek a ni tih kha Min lo hriat sak ula. Pu Lalthlamuana Neihdawn thil tawn mak tak leh hlauhawm bawk si, Khawzawl leh Neihdawn inkara thil tawn kan ngaithla thei dawn e. He thil hi chu thil mak tak a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Muan chibai le. Aw chibai le. Hei e khai hei inkawmna hun tha min rawn siam sak thei a ka lawm hle mai. E aw le kei pawh ka lawm e. Kan tan chuan hun hun lu tak mai mi an siam sak te hi a lawmawm lutuk a. Khawchhuak ngei awm a eng district nge tih te pawh kha hriat kan va chak ve. Champhai district hi kan ni thin a maw? Aw aw. Khawzawl district hi chuan puan a chuak rei tawh a mahse function mumal a awm lo va. Aw. Amaherawhchu DC office te leh eng emaw te an tih hian Khawzawl district ah mahni lawk khan ih kan chak khai leh kan mamawh zualpui khawtlang develop na ang tur chi chu Khawzawl ah hian kan bet deuh ta zawk a nih hi hei. Eh chuanin hei i chanchin kan lo hriat danin ih motor hi i khalh hma hle ni tur a ni a. Khawzawl leh inkhaw inkar vel ang thil tawn nei nei deuh chuan kan lo hria maw? Aw. Khang chanchin te kha hriat kan rawn chak deuh a nih hi. A ni e, englo a nia hun te kan nga nih chuan maw? Um um. Thil han sawi thuhma han neih ve deuh ka duh a. Aw aw. I thil tawn hi A then tam tak hi chuan hei ka ngai thla nasa YouTube bar ho ina mi an kawm pasal tha thawnthu leh eng emaw thlahrang ang chi leh hi ya ka addict a ni mai ka ngai thla nasa a ni. Amaherawh chu mi tawn hriat te hi ka awih lo a dawi zep vang a niang in tih ngawt a hi kei tha ka ti lo a. Ka dik chiah chu chu aw. Tunah hianin kei ka thil tawn a hi Mi awi leh awi lo tura sawi ka ni lo a, youtuber ten mi rawn kawm a nih chuan kan thil tawn a kha kei chuan ka sawi mai a ni mai a. Ih a dawih zep vang a nia, a zu ruih vang a nia, ih a kalna hmunah pawh tu zan kan kal a, ka tawng ve lo, ka hmu ve lo tih hi tam tak hi comment naah hian hetah a lo kawmtu te tana ngaihthlak nuam lo deuh deuh comment hi a awm thin ta a ni. Heng hi ka ngaihdan ni lo a. Ei ka ngaihdan ni lo han ti mai la tawngkam ngawi lo ah a ngaithlatute pawn min lo ngaihsak lo se la. Pehkhin nan ram kal theuh theuh te pawh i a thenin rul an hmu a then chuan an hmu miah lo a ni. Kalna hmun leh ram inang vekah pawh ram chhuak theuh theuh te pawh ram chhuak tlang theuh theuh te pawh a thenin san kah lan a then an kap miah lo a. Chuvang chuan mi thil tawn e, ka awih lo, hei hi chu a phuah chawp a niang, a zu rui vang a niang, a dawi zep vang a niang intiang chi hi chu i tawng ve sela, hetiang ram mi kan tih thlahrang ram huai kan tiang chi hrim hrim hi a tawng kan tawn hma chuan kan awih lo a ni. Mahse kan tawn chuan thil mak Thil mak a ni kan ti ve tho keimahni pawn maw? Aw aw dik chiah chu. Chung chu ngaithlatute hian lo hria se ka duh ve hei hi maw? Umm a dik chiah lawm. Umm a chhan chu hlo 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 thlo thlak tlang theuh theuh te pawh a then rul na chuk a then a chuk miah lo a. Umm. Chuan motor a chuang tlang theuh theuh te pawh a then an accident a then an thi a then an thi miah lo a. Aw aw a thi ve lo ten a thi te kha awi lo va tih tlat thu kha awm lo a. Kal kalna hmun in ang kalna ram in anga i a then thil an tawng a then an tawng a a then thil an hmu a then an hmu lo mai a. Mi thil tawn leh hmuh leh hriat ang te kha awi lo in tih sak tawp tawp hi tawng ve sela i A mak, thil mak a nia ramhuai hnathawh thil te chu maw? A dik chiah lo chu chu. Aw, thil mak hriat keini pawn keimah te pawn ka tawn hma te chuanin mi thil sawi te thil reng reng hi a awi lo pawl berah ka tang thin a ni. Tin keimah pawn ka tawn pawh khanin. A sawi pawh ka sawi chhuak ngam lo a, keimah phei chuan amaherawh chu khawtlang kan buai tak avang khan sawi lo dinhmun, sawi lo thei lo dinhmunah ka ding kha a ni mai a maw? Aw, aw, aw. Ih, ka sawi ni mai a, mi awih tur leh mi awih lo tur pawn ka sawi lo a, youtuber te min kawm a ka sawi ni mai a. Um, um. Ih, chuvang chuanin ka ram va kalna hmunah kal tlang theuh theuh ka kalna hmuna thil ka tawn ang kha min an rawn tawngin a rawn hmu vek kher lo. Khang kha thil kalphung te kha ah tlem kan thuhma kan zep ve mai mai duh anih chu. A dik chiah, kha kha a tha lutuk a chhan chu i ni e. Ram chuan a inang theuh theuh pawh kan thil tawn kha a inang lo thei ta. Tin, chak ai thit theuh theuh pawh thian zo kan kal tlang a, a then an man thei deuh a, a then an man thei lo deuh ten awm a. Khan ni vangin i mi tin Mizoram ah hianin Mizoram mai pawh lo khawvel ah hianin i heng thil mak te chu a awm ngei ngei tih kha chu siang sa reng a. Ni e. Bible pawn a sawi a maw? A dik chiah. Chuvangin i mi in ka tawng an ti a, mi thil tawn hrim hrim kha i tawng pawng pawh 100% a lo awih loh tawp te kha chu i a dik lo a ni tih kha. Chiat Thiam ve kha chu tha khawp mai. Nia, mi zawng mi zawng zawng hi ka va sawi lo, keimah bikah phei chuan hei chapo thu hla lo ah ka pa hi kohhran upa ni ve a. Aw aw. Kan te te atanga chhung inkhawm leh tawngtaina chawi dawn mut dawn thlenga tawngtaina hun hman phal lo hian e vawiin ni thleng ka nupui fanau te hian ka pa min zirtirna hi Kohhranah te va inhmangin chanvo te va nei loin va englo mai la ka pa hian ka pa rem tih loh zawng hi a nia. Ih amaherawh chu youtuber ten min rawn kawm duh nia chuan kan tawn dik tak kha bel leh paih awm lo a sawi mai kha ka tih tur chu ni mai a. Min lo awi sela lo awi lo sela tih kha ka ngaihtuah ve lem lo kei chuan min rawn zawh chuan min zawhna kha chhan kan chhang kan chhang thei chu chhan mai kha I a tha ni mai a, kha kha keima rilru a ni mai a maw? Umm umm a dik chiah dik chiah aw. E tha chu chu i til tawn kha kha khawtlang te insawi zuai danah khan khawtlangah te buaina te pawh i a thlen phah deuh nge ni te pawh ka lo rilru in ka lo ngaihtuah maw? Umm. Khang kha a bul deuh hlek atang khanin Nge tih chho teh. Aw nga hei ka hlawk hi a chak lo a ka tawng hman hmuh lutuk thei lo maw? Aw aw pawi lo pawi lo. Hei ah sawhthing hi kan la nasa ei zawn nan hian kan hmang nasa a. Umm. I vai hmelhriat kan nei fuh hlauh a Pathian zarah nupui ka neih hma atang hian sawhthing la hi ka nia nupui ka neih thlengin. Umm. I chu chu kan ei zawn nan nia a kan vaipa hianin Ah mi motor kan hmang reng mai a, motor lei ve mai la, nangmah motor i lo khalh thei tho chuan a tia ah i remruat dan dan a ni mai lawm ka tia. Chuan tuna kan khua kan ex VCP te motor hi lei ta maw? Chu chu Khawzawlah khuan Harmon-ah khuan ih Pu Chawngte te inhnuai kan luah ta maw? Kan pahnih chuan ani hi sumdawng lian a nia, ah sawhthing mai bakah serthlum te, hatkawra te, ih an chiri ang chi zawng zawng engkim khawih vek hi a nia. Hemi Champhai District leh Khawzawl District ah hian agent hi a dah kual chhuak deuh vek a ni. Chu chu motor ka an lei tak ah kha chuan tlanna hi kan hmu chawl lo a ni. Hetah a then in phur tur kan nei tawh an tia, in kan thleng chu a then phur tur kan nei tawh an tia, kan tlan kual tlan kual reng mai a ni chhun zan zawm hian. Amaherawh chu inrinni zanah hi chuanin Sunday ah Sunday school ah te kan kal kim ve thin a, ih Sunday school hrulh ka hreh em a, inrin zan hi chuan a tlai emaw hma emaw a neih dawnah kan khua a hawn ngei ngei hi ka duh a, chumi theih dawn loh chuan motor pawh hi ka khalh thei lo ang, amaherawh chu sawhthing laka ka injoinment hei chu tawp chuang lo sela ka ti a. E thei ang, motor i hawn ziah dawn nia a tia vaipa chuan maw? Aw aw. Chuan anih chuan kan tia kan pahnih chuan in kan luah ta a ni. Hei tuipui te, Chawngtlai, Tual te, Rabung, Aiduizawl, Champhai zo te, Tualpui tiang lai khaw chheh vela Sawhthing la thang hi chuan min hre lo an awm lo hei ka inkawmna pawh lo ngaithla se la maw? Min hre vek ang. Tah chuanin inrini zanah hian Zan rei pawh ni sela ka haw ngei ngei nei dawnah hian motor in maw? Chuanin khami ka thil tawn zan tak kha chuan tuipuia mi ka zu la ta a. Chuan tuipuia mi ka lak hnuah tualte mi ka va la leh ta a. A bak kha order ti mai la Agent tena trip tur nei kha kan neih lo zan tak kha a lo ni hrim hrim a khami zan kha. Zan dar riat velah Khawzawl train haw turin ka intin tuah ta maw? Tun zan chu zan dang zawng zawng aiin ka hma ve a, van neih thlak e ka ti a. Kan khaw kawng hi Pu Chalngura i hriang em aw Pu Chalngura pa lar deuh hi. Aw hming chu ka hria. Aw hemi hian a rawn contract a white topping an thawh lai a nia. I kawng black top ti mai la white topping an thawh lai nia maw? Tah chuan kawng an chhun lak loh avangin tun hma zip road kawng hlui PWD road atanga kal ngai kha nia. Tah chuan ka haw dawn ta dar riat leh min sawm bawr vel a dar zat chiah kha ka lo chhinchhiah lo e tianga inkawm dawn tih a leh zawhna awm dawn tih hriat lo lo chhinchhiah tur ania ka lo chhinchhiah lem lo a a dar riat bawr chho aniang tah chuan ka haw tur kha ih chu kawng hlui PWD road zip road ah chuan ka tlan thla ta Khawzawl atanga thui lo te ka tlan thla khan Khawzawl ah khuan Pu Sangluai a awm ta, picnic spot a siam ta maw? Chumi ah chuan headlight ina ka zu chhun en ah khan thlang lampangah hian balhla hmun a awm ta, chumi balhla hmun chu pal thing hian an hung ta maw? Chutah chuan a nula ria chair lampang, a nula ka ti a nu a nuih leh nuih lo pawh ka hre chuang lo a, chu chu a lo ding a ni. A lo ding a bag hetia bag khai chi khaina pahnih awm ang chi hi a lo khai a headlight eng in ka zu a bul kha thlen hman ka zu pawh tawh headlight engah khan maw chuan ka zu chhuk thla kha ka ding a ni hei Lianthangpuia lo haw thuai thuai tih kha ufar ah ka play a ka zan chu ka hma ve bawk a tia ka tlan thla kha a lo awm ta mai si kha a zawnah khan ka tia zan a hmeichhia lo ding ringawt kha ka tia ka ding a ka chhuak a. Kan kan zunga thiannu eng nge tih dawn a ka ti a, Neihdawnah mithi ka ral dawn a ti a ni. A Neihdawn khua ka nia mithi ka va hre lo ve ka ti a, mi be lem tawh lo a ni. Chuan blanket zawrh tur hi ka pu Khawzawl Harmon a ka pu te khuan min thawn hawng nual a chu chuan hnungah an ka phur teuh a chu chu a inrem deuh thur a. Kawt le thiannu kha lang neih dawn i kal dawn chuan hei a va tih zia ve mahni chu haw tur ka nia i awm hlauh chu van tih zia em ka rawh le ka ti a, a hnuah hian ka rawn thu ang e tia maw? A hei a seat a awl reng a rawn kal rawh ka tih pawh khan khatia ka inbiak lai khanin a kut leh lampang khan motor bracket a vuan a, kut leh lampang khan bag a khai reng tawh maw? Amaherawhchu a seat a chuang tura ka sawm pawh khan A duh lo nia chumi chhang tam lem lo a, a hnungah khan a lawn a kei pawh ka lut mai a, ka phur thla ta a. Kilometer hnih dawn ka phur kha a keimah khan eng emaw va hlauh lampang ni lo khan ngaihthat loh ve deuhna kha ka nei a keimah khan maw? Champha hian ka u a awm ve a, ka u ka han phone a, hei ka u chutiang khatiang chu mi ka tawng a, hei ka phur ringawt a tuimuk pawh ka la thleng thla lo a ka ti a, chhuk tir rawh a tia maw? Aaa chhuk tir ngawt hei kan khua kal tum a nia, mithi ka ral dawn a tia, chutiang khatiang chuan te inchhuk tir leh ringawt zan thimah hei dar kua ri dawn chho tawh a. Inchhuk tir leh ringawt in amah hi tal buai thei a nia, chuvang chuan engmah harsatna a siam lem lo a ka ti a, chhuk tir rawh chhuk tir rawh a rawn ti a maw? Champhai ka u chu driver senior lutuk a nia. A lo tawng thin chu ni ngei ang. Aw chu chu amaherawh chu keimah khan chhuk tir kha a ramhuai leh thil mak ang lampang ka ngaih loh avang khan ka u ina thu min rawn pawh kha ka hnial ve a ni, ka chhuk tir lo a ni. Chuan ka phur thla zel a, Tuimuk leh Khawzawl leh kan khaw inkar hi Khawzawl atang chuan chhuk ngar ngar a nia lui awm ta Tuimuk, Tuimuk atang chuan neih dawn chu chho leh ngar ngar a ni ta maw? Chuan Tuimuk kan zu thleng kha a radiator a pem a leak out deuh vang hian tui hi so si lo hian a rawn sa ve deuh thin a, tui kha ka va thal a tui te kan thun a motor kan leih dai a cigarette te kan la kai a. A zunram te kan thiar a, kuhva te kan ei a. Ka tah khan thiannu engmaw neih dawn ei tih dawn ka tia. Mi chhang tawh lo hrim hrim a ni. La thu reng a ni. Chu tuimaw ka tanga neih dawn chu chho tlan hlir a nih chu tawh a maw? Tah chuan ni dangah chuanin kha leh chen kha motor kha khalh a, i motor a la in fit tha bakah passenger ka nei ngai lo a, inthlahrunna tur awm lo ka ti a, minute 30 te minute 40 te ka tlan tlangpui thin a ni. Tin, ka nupui fanau te hian in ka nghah ka thlen hma lo chu mi lo nghak ve thin a, ka rilru a hmanhmawh ve deuh thin bawk a. Chuan tuimawk ral kan kai kha lei kan zawh kha number one in lei ka zawh a, second gear ka lut leh tur kha a pawt thei tawh lo a ni motor khan maw? Umm chuan a va mak ve motor a miss bawk si lo a ka ti a, kan tlan luih chho a, second gear kan lut leh tur kha a pawt thei chuang lo a ni. A gear atang hian a rawn khu luih luih mai a ni. Enge chhan ni ang motor a mi chuang bawk si lo a ka ti a, khami ka va thil phur ina a rawn effect lampang kha ka rilru a piang pha lo hrim hrim a keimah chuan maw? Chuan Champhai ka u chu kan bet a, hei chutiang khatiang chu ania tuimuk ral ka kai a, ih motor na pawt thei re re lo mai a gear in a Gear kar chuan a rawn khu chhuak lui lui mai a, ih ka van hrethiam lo ve hei ka ti a, aaa phur suh ka ti ka ti a kha kha nia a rawn ti a ni. Ah engmah harsatna keimah siam lo a engmah a ni dawn lo a, chu ai chuan motor hi enge a chanchin nih a zawk lui nge ka ti a ni. Ah tah chuan i awmna kha signal a tha lo em mai ih tlan chho deuh la theih tawp thlengin ih Signal awm thatna lai deuh i zawng latah chuan ka inbe leh dawn nia, i tawng ka hre chiang thei lo a rawn ti a maw? Tah chuan Mahindra pickup old model ho te kha chu chak a nia. Sawhthing bag sawmna kan phur pawn number one hi hetah Rabung kawng atanga tui chang atanga tanga Khawzawl pan chhohna chhoah pawh number one ka la ngai lo a ni. Chak lutuk a ni. Motor kha la infit tha bawk a maw? Sipisial ka apa number one ti pawn a kal tawk tawk a ni. Chuan chumi hnuah four wheel ka up leh a, a ngaihnam dawn lo ka ti a, four wheel ka up khan a kal tawk tawk khan signal awmna lai chu ka thleng thei ta a ni, a bak a kal ti luih dan a awm tawh lo. Amaherawhchu chu kha lai kha ka han thlen tawpna kha signal kha a tira ka u nen kan inbiakna lai khan signal kha a lo tha deuh hret zawk nen ka u khan ka tawng kha a hret thei ta maw? Tah chuanin a tilai thleng bak a kal thei tawh lo tih ngaihna a awm tawh lo. Gear atangin a rawn khu nasa sia, a hmui nasa bawk sia, motor a miss chuang bawk si lo a tih ngaihna ka hre tawh lo ka ti a maw? A phone kha lo off lo hrim hrim la i i thil phur kha a la mem vel chin te tia a la thu reng a ni. Tah chuan kei pawh ka va chhuak a, ka va zung a, cigarette te ka va la kai kuhva te ka siam a, chuan a la thu reng a, ka tah khan ka u khan engtia remruata ruahman a neih chi nge ni ang aw, kei hetah champhai ka awm daih sia rawn tlan thla turin a rawn ti deuh bawk sia. Chuan khaw lampang ah chumi hma chuan kan kir leh lawk mai ang a. Aw aw. Pu ke Pu ke lal ngal mai hi speaker lar deuh hi hriam. Che e. Hei kan khua kem a siam lai tak a lo nia maw. Chu chu tah chuan hmun hmel tha tang hian kan ni fa te ho hi 20 hian kem chhim turin an rawn chhuk thla ve maw. Chu chu khaw chhung ka han phone kha a hei harsatna ka tawk a. I mi rawn pui bawm mai teh u. Ka tia keimah khanin engmaw tia ngaihthat loh deuhna kha ka nei ve tan tawh a ni maw? Mahse ka hlau, ka huai vang pawh ni lovin, ka huai lo vang pawh ni lovin hlauhna chu ka la nei lo engmah maw? Chuan khawchhung atang khan nupui te ka pa te u te khanin 20 khan tlangval pasarih vel a rawn tir thla ta maw? Chuan a rawn tlan thla a, a rawn thlen hma pawh khan kan pahnih khan daka khat chuang nalh kan awm hman a ni. Tunu nen chuan maw? Aw. A ka u khan i hlau reng dawn a, khaw chhung ami rawn thlen hma loh chuan hlau miah lo la, hlauh tur awm lo a, a kawm te kha va kawm la, zial te kha va ṭheh rawh a ti a, amaherawh chu a bulah te khan va thu la a ti a, mahse ka biak khan min chhan duh loh vang khan a hnunga va thutpui a va tih kha ka Tum lem bik lo keimah pawn maw? Chuan darkar khat dawn kha kan pahnih khan kan thu ngat ngat a, pawnah khan zial te ka va la kai a, tih a thu ve reng a ni pawh. Chu chuan maw? Aw. A hmel i hmu em? A chu, a hmel kha zan thim a nia maw? Umm. Ka hmuh dan ai chuan nula ria fit nga leh inches li bawr vel nula ria lampang hi a nia maw? Umm. A hmel kha chiang tak khan a chu ka zut hmuh tan tirah pawh headlight engin a zut chhun kha a ni mai a. Chuan zunram te ka va thir khan cigarette ka lak ai khan motor lampang a hawi daih tawh a, a kut leh lampangin bracket a vuan a leh lampangin bag a khai ta a. Ah chutianga tun ang anga thil inzawh leh thil inkawmna tur awm tih tur hria ni ila a aia Fiah fel fai zawk te pawn lo i belh chian tur kha nia, khatiang kha hre ka hre bik si lo kein maw? Aw aw. Nachang kha ka lo hre bik si lo a. Chuan an rawn tlan thla ta, headlight a rawn eng thla ta a, ka an rawn thleng thla ta kha khawngaih mihring phur chu an rawn ti nghal mai an mahni chuan maw? Pasarih an rawn chhuk thla a chuan A a awm lo lai kha ka hre hman lo. A lo awm lo tap a ni kha nu kha maw? Ka mak ve. Chu lai taka chu a ngaithlatu te pawn an awi lo na lai tur a ni ang ka ti a ni. A awm a lo awm miah lo a ni tawh a maw? Awi lo ngaina awm lo khatiang chi kha chu maw? Aw. Chuan kan sawi zel ang a. 20 driver kha ka ni fapa ni ta hmun hmeltha atanga Pu Ke ngaihawm a kem rawn chhim tur te kha maw? I motor chuan start leh chhin te a ti khan start kha a am a gear atang rawn khu chhuak lui lui tho awmzia awm lo a kal a pawt thei lo hrim hrim tawp mai ni a va mak ve an ti an en deuh laih laih a motor pawh kha a mei te han chhem ila i chau tuk aniang i mei te han chhem ila kawng sira hnah chhawl te khan an hui khawm nawk nawk a. Kan han chawl hahdam a meizial te kan han zu kha kan va start leh kha a pangngai ta vek mai ni motor kha maw? A mak a mak zia kha mi kar hun rei lo te chhung kha maw? Ai mi tawn ka tawn ni lo sela mi sawi ni se kei pawn ka awi dawn lo ka ti tawp kha thil kha maw? I mi tawn mi sawi ni se ka awi loh tur te zinga mi ni ka ti ni kha thil kha. A mak em mai mahse maw? Umm. Awi lo ngawt ngaihna kha awm lo tin i hmu chiang bawk a. Umm. I thui reng bawk a. Tin a chuan pawh kha chuang thui lek a maw Rinain? Chuang thui e, a chhan chu kan khua leh khawsawn kar hi tunah hian kawng tharah hian kilometer 70 in ta maw? Aw. Marawh chu chu i contractor Pu Chalangura ten huai topping an khawi avang khan shortcut ah ka kawng tun hma kawng hlui zip road ah kan kal zawk ta ania. EW road ah khatah phei chuan a tawi a tawi zawk a maw? Ka phurna chin hrim hrim kha Pu Sangliana picnic spot leh ka phur tawpna kha a tawina berah kilometer sarih chu a tling hrim hrim ang. Chu leh nghal nghal. Amah kha Hei rim danglam ang chi te put a nem. A, chutiang chu a bula thu ka ni lem lo, kei a seat ah ka thu daih a, a ni body ah maw? Chutiang chu engmah hriat ka nei lo. Chuan chu amah chu a hmel a pian vel angah chuan hmelthat hmel ve deuh chu ni maw? A, hmeichhe pangngai hmeichhe pian ria lampang hmeichhe zawm deuh lampang chi hi a nia maw? Aw aw. Chutiang tir nia a hmel tak kha chumi chu anga chumi chu a chhun a tia sawi fak tur khan zan thil leh eng hnuaia thu tlang lo na nana chu i chiang tak khan ka ka sawi thei lo kha kha maw. Tin i ka huaisen ve tak chu i ni ka ti. A chhan chu maw? U in phur sawh phur suh a rawn ti atang khanin tam tak chu ni se an chhe deuh vek tawh ang. Umm. A, mahse kei khan ka huai vang pawh ni lovin khatiang lampang kha ka rilru ah a awm lo. A chhan chu Aiduzawl te pawh khuai te ping an khawih dawn lai nia Rabung ang chi te pawh Tualpui Ngaizawn ang chi te pawh zan dar hnih a tlaivar thak thak keimah in handimen ka nei lo ka tlan nasa a. Pathian zarah i ka tawng ngai lo engmah amaherawh chu hei ram zawh te tiang chi mai mai leh i kawng lak lo a enge mit a lo chauh deuh tawh a, enge niang kawng vang tan zawn a tlan phe vuai tiang chi mai mai hi chu taksa lo chauh deuh tawh vang te pawh aniang a, heng hi chu ka hmu zeuh zeuh a, ka rilru ah engmah a awm chuang lo a. Khami zan pawh kha ka huai vang pawh ni loin khatiang lampang a ramhuai ang chi kha ka rilruah khan a piang pha lo hrim hrim a maw? Tin, ka pa hian kan tet te atang hian ramhuai hlau lo tur te, ramhuai engmah an nih loh zia te hi te reuh te chhia leh tha kan hriat atanga min zirtir a seilian kan ni ve a. Heng hi ka rilruah hian a piang pha lo hrim hrim heng hi maw? A ni ve tho ang aw. Chuanin i khami a bo hnu khanin nangmah a hlauhna te rawn kal leh hnu em? A chu motor khan an start kha 20 driver khan a tlan hmasa mai teh i tlan hmasa la engemaw kawng lak loh ah pawh harsatna tawh leh thei ania kan rawn chhawm ang che an tih kha kan tlan hmasa kha 20 ah khan an chuang a tlangval pakhat chu ka phur a keimah motor ah maw motor kha I engmah harsatna awm tawh lo. I a pangai vek mai a ni tikhan. Chu an rawn thlen hlim pawh khan a gear atanga khu leh motor pawt thei lo kha chu min rawn hmuhpui vek a ni. Amaherawh chu mei te khan an chhem a, meizial te khan zu kan tih leh khan a pangaiin a tha leh vek lawi sia. Chuan min chhawm chho a, motor a harsatna nei miah loin ka tlan chho char char a, hnungah min rawn zui char char a 20 in. Mahse khawchhung thlen dawnah khan keimah hlauh leh hlauh lohna awm lo khan ka khur ta vak mai ni keimah kha. Aw ka khur nasa teh khi nan kilometer li nga te i khaw thlen hma khan awm se motor kha ka khalh thei tawh lo vang. Ka khur nasa lutuk a ni. Aw hlau miah si lo khan. Aw hlau lo khan keimah kha ka taksa kha a hei kan khua rawn sik a kan tlun ang hian ka khur tawp keimah kha maw. I khua pawh sik chuang lo va. Engmah sik lo ka khur nasa lutuk. A mak ve. Ka khur vak vak ta chuan amaherawh chu khua hnai tawh a ka ti luih Thei a gear pawh ka change thei tawh lo ka kut khur nasa lutuk kha maw. Khuaah khan min lo hmuak hlawm ta thingpui te nen te ih ka pa pa te inpuiah maw ih min lo hmuak a thingpui te nen khan tian ih kan inkawm kan inkawm ta a a then khan phur loh tur i phur ve anih chu ramhuai anih chu an tia an han sawi sawi takah khan ih keimah khan Ah, ni e, ramhuai phur te pawh ka ni ve anga tih kha ka rilru a awm chauh. A hma zawng zawng khanin ramhuai phur anga inngai ta ni emaw khawchhung atanga rawn kal te an awm hma khan amah kha rawn che in mi rawn insiam chhiat khum emaw keimah inhlauhna nei ta ni ila nikhua hre loin awmna hun kha chance ka nei tam lutuk. Aw aw. A chuan nangmah hlauhna awm miah loh chhan chu Pathian in awmpui che a nih chu. Nia, chu chu lawm mak ka ti em em sawi leh sawi hnu bawk. Ka tawn ni lo sela mi rawn sawi ni se ka awi loh tur thil a ni ka tia maw? Mi tam tak te chu ni se an chhe deuh vek ang chu ah chuan maw? Chuan Kan sawi leh ang a, i zawhna awm leh ka thusawi lai pawh min lo pawt chatna zawhna i nei leh maw? Chuan khuaah khan kan han thleng a, thingpui ten an lum a leh khan titi hrang hrang khan an vawrh kual a, a ramhuai phur ang khan min chhuah kha ni ta mai inleng ho khan kan in pawh kan la thleng lo, kan inpui ber a ni ta. Tah chuanin nupui fanaute nen motor-ah zan rei tawh takah khanin ka nupui fanaute motor-ah lut ro ka inah haw thlang kan tia kan haw thla ta kha nia maw? A, mi ngaihdanah chuan a ni tho va, keini pawh nila kan ngaihdan i inkhua khan awm ve pawh nila ramhuai phur kha chu kan ti lo thei lovang. Kha bak kha bak ramhuai khan awm chuang lo maw? Nia. Tin a ni dawn chiang tih sa kha hriat reng a. Umm. A bakah keimah ngaihdanah chuan khatian bo ta daih kha i Pu Sangluiana picnic spot a siamah khan damdawi rui engmaw tia hawhna tur hre lo leh memory buai ve deuh hlek an ni anga tih ngaihtuahna ka rilru awm a maw? Aw aw. Amaherawhchu a chuan chhung zawnga Sipisial up tawh hnua pawh an pawt thei miah lo a, a awm tawh lo hnua motor a pangai vek kha thil mak a ni, thil mak chu a ni ve a ni ka ti keimah maw? A dik chiah a. Sipisial four wheel na chu pick up te chu chho ah te pawh ama inbinna tawp thei a kal thei khawp a siam a nia ka hre chiang a pick up te chu maw? I ama inbinna tawp Khawpa chhoah hian a tlan thei deuh tho a ni. Aw aw. Mahse ruak ngal ngan khan Four wheel up pawh khan a pawt thei lo bakah gear atangin khu kha men theih loh khawp khan a rawn khu nasa a ni. Thil mak tawp a ni ringawt a ni. Mit a ti thip a rawn khu khan maw? Chuan kan sawi leh anga chumi na kaihhnawih kal zela chu la awm ve a tlem azawng. Aw aw. Chuan chumi hnua Pu Ke ngaihawma kem khua kan haw chho kha ih Khawzawla ka haw thla leh tur kha a ke ka tlan thlawn ta a ni. Chu chu ka u hi driver senior deuh mai a ni ve bawk a, ani hi sawmkua pasarih kum vel atanga motor khalh tawh a nia, ka u chiah hi. Kan han fit a theih patawpin kan han fit a, ka haw thla tur kha khua atanga kem hnih vel a ning tah khan ka motor hi kan check leh hrim hrim teng ka tih kha ka u nena ke kan fit kha tui a va the pawh a, a ri sawr sawr thir rawh lin ang mai hian a lo awm leh ta a ni. Chu chu ka tlan ngam tawh lo ta. Khawzawl ami mechanic ka phone ta maw? Aw aw. Keimahni khawi chi ni tawh lo hi te ka u nen i dar hnih vel atanga zan thim thleng thak kan siam a. I a kan sawi leh lawk a ka u te pawh hi workshop a luh tawh nay chu mechanic pawhin buai deuh ve nak zel a nia. Motor khawih thang lutuk an nia. Mahse keimahni khawi chi ni tawh lo hi mechanic phone mai teng kan tia Khawzawl mechanic kan phone ta maw? Chu chu Khawzawl mechanic chu sawhthinga kan lakpui thin kan manager Chawngtlai khua u tha pawn a lo ngaithlang a, a hre vek a ni pawh awm vek a. Chu nen chuan car in a rawn chho ta a ni. Chuan an rawn chho a kan han fit fel kha mechanic khan kan test a nge tia a zan dar 11 vel a ni tawh ang. A test tur a in tan a rawn chho kha a hlam khat pawh a tling tawh lo kan mei lo chhemna kha. A rawn chhuk thla tur kha min pui ru mi rawn pui ru a tih kha motor kha bek thla ta a ni. Chuan keini in zanah min pui ru min pui ru an tih kha kan a zo vek keimahni kha kan ngaihtuahna kha chawmawl a niang chu kan thlir tawp mai a ni. Chuan motor kha a bek zawng khan a bek thla ta ni lo ah khanin hetlai khan kawngpui a rawn chhun kawh vu vu mai a, kan thlir reng mai u tha nen chuan a tawp ah hian a ri ta bur ta a, a hnung zawng a bek thla ania motor a sawk lem lo ang chu maw kan tia. Chuan mechanic kha motor khan a hnawl thla tel ta. Differential vel axle vel ina luang bul hlawm a hnawl thlak khan a lo del a ni. I hmanhmawh zauh khan kan zu hnuk chhuak a, a lo thaw tha hlei thei lo a, kan han thing harh deuh a, amah pawh pangai ve leh mai a mechanic pawh. Chuan motor kan han chhui thla kha a motor kan hmuh hma khan a ke kha kan hmu ta a ni. Chuan a va mak vi a ki ringawt lo tlak an ti kan chhuk thla leh kha a dar thla ang te kha kan hmu thla ta. A hma zawnga biak thla si kha kawr kamah hian i a ka ti a hnung zawnga biak thla si kha kawr kamah hian a lo inkham kai a, a let ding zawng khan a lo awm daih mai ni motor kha. A va mak vi. Chuanin a zan thilah khan engmah kha kan chi ai buai ve tawh nen khanin Engmah kha finfiahna kan nei hman lo va. Chuan engpawh ni se kan tia kan manager kan sawhthing kan manager kha chuan mechanic nen chuan kan haw chho ta khu a. Ka pa khan mechanic pa kha a inthlahrung a ning a tia damdawi te pe a zo artui te hip tir a. Chuan zingkarah UMA president ka hrilh a, UMA president ten UMA OB pui te an phone kual a. An an va kal ta zing karah an va kal hmasa ta maw? Motor kha keini chuan kan hmuh dan chuanin ramhuai ka phur a ti ve ta tawh ta mai la. Mi hnathawh kal zel a ni ve thei anga tia zel dinna thil mak ve deuh chu. Motor kha kan thlir reng a ni a a zulum tawpna thleng khanin. A bek char char a, he light in kawngpui a rawn chhun a, a rawn chhun kaw vu vu a, a tawp a ri bur ta si chauh kan hriat a kha. Khami thlawh lai motor in a zu thlen tawpna kawr hma kawr a zu thlen hma khan zawl a awm ta. Ka tiang khan hma zawng te hnung zawng te khan motor kha bag ang khan motor hnu sul hnu kha lo awm teuh mai a ni. A fa mak ve. Umm chu chu kan hmuh hman uem a hruaitu ten va hmu. A fa mak em em ve. Umm tikhan a lo tlan kual a amah khan motor kha tlan kual a bag leh a hma tlan leh ang khan zik zak ang khan a lo awm nual mai a ni pangchat tleng in a hnuang mai hian maw. Chu chu zanah khan kan hmu miah lo keimahni khan maw? Aw aw. Zingkara UM hruaitute fakal khan an rawn hmu ta a ni. Chu chu khawtlang mipuiin tlawm ngaiin UMA te nen tlang mipui tak meuh meuhin hnuk chhuak turin an tian tlang au a. A tlanna hnu pawh khawtlang hruaitu UMA hruaitute MHCP hruaitute pawn an hmu a. Keini khan biak thla char char a headlight pawn a kawngpui rawn chhun kawh vu ang khan a tawp thleng a kan hmu si kha thlawh lai ah khan zawl ah khan a biak zawng te hma zawng te khan sul hnu kha hai thei lo khan motor hnu a thing bul a differential in a a sut khawh kar ang chi te kha hma zawng leh biak zawng khan lo awm thluah mai a ni. Khang vel te khan nia maw a mak ve khawp mai kha thil kha. I thil phur vang khanin i motor chu a tluan lo phah viau tihna a ni maw? A chu aw a a rei lo zan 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 khat zan hnih pawh ral hman lo nih chu ka phur atang chuan maw. A van rap thlak reuh ve. Kha min kai hnawih vek kha nia ngan ti min min zel pui min zel din pui dan ah maw. Ni lo thei lo kha kha chu maw. Umm a a bak zia chu a bek thlak na kha ko sang pawh ni lo a a bek thla kha mi sawh thing hmun zawl awm ta. Aw. A chu keimah na kan hmuh dan ah kha chuan a bek thla char char a headlight in Motor pawh kha a nung reng, a bek thlak khan, a ruak a bek thlak khan maw a nung reng. A ri but but a, headlight in kawngpui rawn chhun kawh vu a bek thlak chur chur a tawp a ri ta bur kha a ni mai ta. Ka tiang a tlan kual chiam ang khan kan hmu lo hrim hrim. A nih, i mechanic khan thil sawi te ni em? A engmah sawi nei lo, a inthlahrung keimah pawn ka hau a maw? Motor mechanic i nia i siam zo anga driver in ka test anga a fel lai a awm nih chuan i lakah ka complain tur a nia a engama hmain mechanic in ka test zo in ti kha thil fuh lo a ni tih pawn ka hau a engmah sawi a inthlahrung lutuk khan amana tuar ve bawk nen khanin Engmah kha sawi tawh lo hrim hrim a. A ai kaih ve niang. Na an mahni pawn an lo ngaithla vek khu tunah Khawzawlah mechanic in an lo awm vek a maw? An la a a an lo ngaithla a nih pawn a pawi ka ti hran lo a thu dik a nia kha kha maw? Aw aw aw. Chuan marawh chu kan sawhthing lakna manager pa khan e hei inhauna hun a ni lo e, chhiat kan tawk a insawisel inhauna hun a ni lo e tia ka ngawi ta maw? Chu chu a a mak hi kan ti ve khawp a, khatia sawhthing hmun a zawl rei deuh si a, manager nena kan thlir reng lai bag thla chur chur a, headlight ina kawng rawn chhun kawh vu motor nung reng chung sia bag thla chur chur a tawp a ri bup chia kan hmuh reng kan thlir reng kha Kawr a thlen hma khan hnung zawng te hma zawng te khan lo tlan kual nek motor hnu hma Insawi hrep ang. Aw differential leh axle ina thing bul a sut kar khawh te kha hma zawng leh bek zawng khan lo awm nual mai a ni. A mak hle. Umm kha kha thil mak tak chu a ni ve a ni. Thil mak tawp a ni ringawt mai. Aw, a chhan chu a keimahna ka tawn ni mai loin khawtlang NGO hruaitute ngeina ka hmuh hma mi va hmuha engkim va verify tu kha an nia maw? Chu chu a mak thil mak chu ni thil mak tak chu ni ni hi a ka ti ka ti a tun hnu hian. Ni lo theih lo kha chu thil mak ve tawp chu ni lo tin i inchhuk vat rawh tih pawh khanin Thil chinchang kha a lo hre hle tawh tih nan mai mai u pawh khan. Nia. Khang lai vel kha a hma in emaw a hnuah emaw han sawi leh sek tur te awm hrim hrim em? Awm e, chu kan accident na bul lawkah chuan Khawzawlah khuan Awitea hei electronic thiam TV te siam thiam ani pawh motor pawh pahnih thum lai a nei. Ka thianpa pawh rawn kal a, chumi bulah chuanin khalh tuam miah loin liam ve, kan accident bul lawkah chuan liam ve tho. A va mak ve. A hnu lawkah maw? Aw aw. Thil mak ve tak chu a ni ka lai hrim hrim kha. A chhan chu thla hnih khat, kar hnih khat liam ni sela kan ka mihring phur atanga kan accident kha zan khat vel chiah chiah liam hman a maw? Umm umm. Amah amah kha khatiang a hliampui tuar lo awm kha a van nei zawk a nih chu. Tin amah pawh kha a ai kaih ve hrim hrim te pawh a ni maithei khatia kan test anga ti tlat kha maw? Engemaw tak. Amaherawhchu, a makna chu chu Khawzawla ka thianpa Awite motor a hnu lawkah tikhan driver tel miah an rawn tlan liam leh tawp an motor dah kha maw? Anni phei chu an lum thui leh nghal a, lum tak takin an lum a maw? Keini kha keini kha meter zahnih a tling em aw kan lumna kha anni phei chuan lum thui. A chhe vek ni maw? E, chhe deuh vek aw. Engtin nge a lum chan tir dan kha an hre miah lo tihna ni maw? An Ka hret lo a, amah Awite kha ka thianpa kha mumang taka zawh ka nei lo a, mi tlang kam atang chuan an load rawn la an chawl kha motor kha a ri thut a, liam thut ni awm tak a ni. A ka buai thlak vele, a hriam dawn neitu tan hawi awm dawn vele aw. Umm hei amah pawh khaw zawl lah a la awm reng a, Pathian zar a la dam a, lo ngaithla nih pawn a la hre vek dawn a maw. Tin hetiang chet dan hi chu thil hi mak ve hrim hrim. I awm lo ang ka ti sawi ngawt thei hin lo a, a awm chiang a maw? Nia chu kan sawi leng a chumi bul vek tho chu ania maw? I hre thei em? Aw hre thei e. I sawhthing kan phur ta tuna kan ex-VCP te nen hian maw? Aw. Chuan tunah pawh Kohhran upa ni tawh a pakhat hei englo sawhthing lawt vel a inhlawh tur hian ka tia kan hruai ve thin a ni, Kohhran upa ni tawh a ni phei chu. Chuan kan ex-VCP motor tuna kan lei tak accident chiah chu kan lei hma a ni ta maw? Tah chuan chumi ka kan motor accident bul lawk tho ah chuan kan chawl a ni, zan kan hawng kan sawhthing khawzawl a kan dah kan hawng kha maw? Kan chawl a tuite kan in kha A rawn tawng phei nawk nawk mai zan dar 11 bawr chho vel khan. A rawn tawng phei a sapel hawng an liang a kan tia hei thian ho inkawm rawn ti ti phei nawk nawk ang hian a rawn phei ta a ni. Mahse a rawn thleng thei lo kan kan lo nghak a ni keimahni khan maw? I a lo nghak ang sapel hawng an nia motor a awm dawn tih an hre der si lo a an lawm dawn a mi lo nghak ang a tia mahse ti ti tawng nawk nawk khan rawn thleng thei re re lo mai a ni. Chuan tuna chu kan labour ti mai la sawthing lawta kan hruai ve thin tuna kohhran upa ni ta ka tih phei chuan kan kaw pa pasal tha ve deuh Pu Fangzaua, Pu Fangzaua aw dik tak a ni a ti hial a ni. Pu Fangzau te dik tak an nih chu a ti a mahse an rawn thleng thei lo a ni. Rawn phei reng a rawn tawng bawrh bawrh si khan maw? Keimah khanin a ngaw ro lo thu ro ka va fin feng ka tia kawngpui kha ka zawh phei a phone light nen ka phei a tumah ka hmu lo. Khalai muang chu khatia sawi sep kha awm ve deuh hrim hrim vang deuh te pawh ni maw? Umm chu chu a mak ka ti ve na em a nia kan bula rawn thleng tep tawh an tawng kha A an lam kha an tawng an an tawng kha kan hre fiam a, an lam kha kan hre lo a, kan bul khan rawn thleng phei tep dawn a ni. Hei thian rual inkawm rawn ti ti phei bawrh bawrh ang khan a rawn thleng a, mahse an rawn thleng thei lo mai bakah i keimah zawkin a ngati nge ka tia ka va phei a phone light nen ka phei pawh khan hmuh tur an awm chuang lo. Chumi bawr vek chu kan buaina, ka motor atanga kan buai chhohna, Khawzawl atanga ka thianpa Awite khalai bawr vek kha a nia maw? Umm umm. Ani chu he i thil tawn chu a mang an thlak em mai a, tin chu lo ah i i motor te khan kha tawrh phah bawk sia. Umm. A, a entute pawh tan pawha han awih loh ngaihna rual kha awm lo hrim hrim a maw? Aw, tunah sawnin Rabungah sawn Masami saw hrelona an awm lo anga Rabungah sawn Masami te sawn an call ang ka ring tunah maw? Umm, i motor chu maw? Aw. Aw, aw. A, chu chuan nia, nichina thu hma kan nei ang khan a, thil kan tawn leh kan hriat te hi kan sawi mai tur a nia. Marawh chu a ngaithlatute awih awih lo awih se lo an awih tura sawi pawh kan ni lo an awih lo tura sawi pawh kan ni lo a. I youtuber te min kawm a kan tawn hriat ta kha dik tak kha kan sawi a ni mai a maw. Tin min hriatpuitu hi tam tak nei dawn khua chauh lo Rabung khua tiang lai khawtheh vel hi min hriatpui Tu hi mit nge min hriatpui tu hi tam tak an awm ve a ni maw? Aw aw aw. Ni e, keimah mimal bikah chuan khang kha a a englo deuh zual chu ni mai e. E lawmawm lutuk e, i tawn hriat te a ngaihnawmin a a tawngtu tan chuan namang an thlak a, an thlak thei tur an tak chu sak ringawt pawh kan lawm lutuk aw. E aw le keipawh ka lawm lutuk e.